Ka video lo clear thin tu te Mizo ya hian I buayang u hriat lo tam tak kan nei thei si a Black Clover paten min bei hi du tok la in pero ani lo chuan I u naw nu hian khovel eng a mule to ngai lowang ti in baro chuan ghost chu akoka ghost tan po han tran chan tur chu awang viau nge yang ma se ama chau ani hau lo asta le sister Teresa te kha an lo lang thuta baro oka chuan thui aban vak lo asta te chu nau pang te chan hima an ma ni hreng bet tura chulai lo thleng chu an ni tlat Mary chu an tha nga la ghost chuan ama emo aron pandon ati lain a unaw nu chuan asta lama tlam phein asta chu akwa ta chot mai sister Teresa po nau pang an mante kai hara an na te hil tur chuan alo buai ve hle a nau pang tam tak te chu an magic lak chu sak to an ni bok chung sual le tha te chu anin ma chon taran mai baro chuan atar mit thami chuan asta chu a han enna magic anei lo ti a mu chuan a zuam hle a ama nge in asta chu ma chona tuk zal mai atum asta chu rondok chuak ngal zotin baro in niak khat po a phoi ma chuan angun nam mang nge chuan bangdeng dotin asata ane asta chuan next chu angun nama tinin naupang poisoi lo te chunga an chet dan awang chuan angai dam ngai longa zalen taka an om mai chu aphal don lo ti thurum tak chu achak chuak ta riep mai sek bon za kha black bull based lama tranpui na nge in kala a thleng chu ani to maya a chunga abaluta ma se tu ma mu tur an lo om lo a hnokin suasam hrep ang mai hian alo oma rang taka chuale mai tuma a hoilet le rual chuan Gordon kha Amazon taka dingin anin nai khop mai yami aron lang ve nga la sek bon za chip sama chuan thamin khang thom zong kha eng thil ti antum wange ti in azota sek chuan yami hena thil om dan soifia atuma ma se yami chuan poisa andu awanga an be chu rok tamai ni in angai sek chuan blue rose a tranpui na ngen tura a local ta jok lo kha a in chhir no hle a heti lai hian puk lama khan asta le ghost te po chu baro le neiste chin fel tumin an buai meka baro ero sister Teresa in a magic in a hreng bet to a asta chuan baro hena engwangin nge chung nau pangte nei ro hlu an magic chu an lak sak ti in azota baro ero chuan nau pangte hnen atanga an phurit an lak kiang sak chu an lom jok lowem ni ti in alo hil sam eta poi ati lo men hle asta chuan han nuai deuh hlek tumin a rek nga la ma se sister Teresa chuan alo dang ta ane sister Teresa chuan nau pangte chu a hi la kan hriat lo kara hian baro in mat minions chu tranpuina signal pe chuak turin alo ti ri alo ni a minions chuan ati hlo tling tareng boka sister Teresa hena chuan asta in sister Lily po sister Teresa te omna a training tura akal to thu asoi chuaka sister Teresa po chuan a hriat thu asoya tin asta chu mitum ru tak le beidong ngai lo ma se a thak taka che chiang tak ani thu alo hil ve boka asta le sister Teresa te ti kho chang chu seli in alo ti buaya baro ko na signal kha mu in alo thleng ngal kha ani a gout chuan a magic mirror mang chuan a kap ta nga la ma se seli chuan a gel magic manga asiam liking chuan ghost magic te chu alo hip bota ane asta po rang taka zuang kang ve ngalin seli le a liking chu fik mok atumani asat kak ta duai nge ya
ma se hiam ero a thlen lo ama zok chu seli chuan a jel magic mangin alo man betta a seli in asta chunga engma a thlen tir ma chuan Sister Teresa khan a fire magic mangin lai king chu alo beya Sister Teresa hi magic night lo ni to in Crimson Lions squad a phusapol alo ni to nge tin Leopold le Fugo Leon te lo training to thin tu kha ani bok chutia beiron ani ta mai chu seli chuan atan chet a harsadonin a hria asta te hena chuan pathumina pakhat hansual ron chu adik lo chu wang chuan baro hi katidamanga chumi hnuwa chuan kanin sual tha ang ati a sirin lian tak mangin baro chu awachiwa chu vele baro chu leatanga siam palian taka alo changta ani chutia imbeina anran don awang chuan gauchan Mary chu palpo thei ani awangin pon lama chuapui turin napang dang zong tele asta le Sister Teresa te hnuchia chuan hum him tumin pon lampan chuan a in sa seng puita a mat monstera changta baro chuan rowa the ang bera che in tran aron khota naupang te chuan an chet velna an dal thei baka an tan a hlo thei awangin Sister Teresa chuan a magic mangin chita asiama ama ero chu voile khata naupang te chu an leng vek don lova chan chua na chu ata tola an nei hangai don ani hun ero adu deuh mana baro chuan aron beya next po abang lo asta chuan an magic lo dangin hereng chunga tisual an ni awang chuan avuak vet an tuar don ti awin atlam phei ta nga la ghost te po kha pon lampan chuan an thlok meka hetia mani masial taka achet chua chan chu ama chuan chung ko theile lim tak an thina nima sela khoilam atang inemo an chung ko chuan chiat na an tok ta hlo mai ama le anaw Mary ti lo chu tha fai vek an ni a tirol tir ani lai tang chuan Mary en kol chu akawa a in ngata ani tho thei nei tam lo chuan thil te ru in a unaw nu chu a en kola ma se man ani awangin jela atang ta a anaw Mary po chu nu cham ina Sister Teresa bula chuan thon anita ane chutia an tlan chu mek lai chuan Mary chuan midang tekal sana chutia an chuak tabik chu a unaw pa bula vui mui apu ve a pon an thlenga naupang pona lo ombula chuan Mary chu da in asta te omna lampan chuan a thok lut vele ta a chutia alu le tak awang chuan a unaw nu Mary chuan a chuang rilru ve le a gauch chuan a rilru in asta le Sister Teresa te po kha an tlan cheve dai thowang a top khoka hi chuan keima ni ba khi kanin ngai sak tak lo a ti rilru ve a ma se an omna abathen chuan asta le Sister Teresa te chu naupang te veng himin an lo om ti a hmu a avathok pheya asta chu awangok ta chora baro chuan alo bei ve nga la na takin gauch chu adenga ma se midang te ta na impezo dik na du tak chuan alo chan man le ta ane gauch po chuan chutia midang ne na tho dun chu anuam don riau hian a reve boka gauchan a magic thar a manga asta nge na chuan amita tak enturin a hil amita tak chuan a enna amita chuan magic mirror alo oma asta an gauchamit a en hu chuan asta ang chia chu an lo tling ta mur mai le an mel ma te chu an bei zui nga la ka lawa baro chu ne in adin pui selipo azalta next chuan chung boina te chu ama le a unaw pa wang ani ti in alo tap ve boka in rin na hun le in siap that na hun a ma chuan thil eng tak hian chulai mun chu alo lu khata thil eng tak atang chuan bei an ni chun zom ha la asta thi na ko tanga adin lai chuan
Sister Teresa chuan asta hma a lo dingin chu rol thar tor ai chu atur ta ani lau thon na nen eng lam chu an ena enga chuan mi pakhat lo langin Eye of the Midnight Sun leader lit ani thu aron soya asta an lit a mu chuan mak ati hle a lit chuan 4-leaf clover a mang ve wang ani lit chuan asta in 5-leaf clover a mang ti a mu chuan chu sak nge atum ta a in en reng thei ani hek lo anin be nge chu angaya ma se thok le khata finrala magic chu alo lang thuta yami te chu an lo lang chop thil ve nga la khati zong kha paten chu niri pot sela viewers te bula ka soidu chu video le peka kan soidon ani har satna khotlangin kan toka tlangwal tan chuan omai mai chi ani lo har satna to la ya lo thut reng hi Mizo tlangwal zia ani lo awangin tun tum video chu atoi pha ta deuh ani